le pularam liana papuya lunglei south bial tu te kan southern headquarters president pu silan ming liana le a thopui local zong te kan block roi tu pulalom zwala twal zik le a thopui zong te helaya kan vc member te le kan lom lu tur te le member local khom zong te ama sain chi bai ka buk cheu ni ti chuan hei manu na te in hi poi tam takanin mu khom na thina ni a an saklai te khanin kal har sa chung po hian kan kal thina ti chuanin minister ka ni hnu po hianin voi khat nge voi hi chu ka kal to a e ka han tlo zau thina ardang hi chu in tlo hi har deuh thina helai hi a hmun pui dewa kan han nei ta a ti chuan kan campaign lai te angai om ka ti a kan la pa cheve em a papuya kan han som lu ta ti chuanin zan riakin beipui kan han thlak puya ma te somi te ina hianin ka ria ka ke chu ti chuanin hun kan han mang ta a kan khati lai kan vc pufaka khanin vokte tala choya te min soma thingfal hi voi ngama za chu kanin mu khom to a chu tia ang chuanin thil kan lo ti ho tam to a ril ro po henin cham be reng ani ti chuan voina po hian hei vc kan han siam le thei tur hi alom om ka ti em a soitak ang khan in block chunga vc pasari rorel na kan nei na tur lo ni ta a pathum kan na ma ba ka heng te po hi e ma kan son chozel karinga in bial tu mla hi upa pui hi atai ma hle metin abial te ngai sak em ka hne na point voi tam tak bial chungchang hian a local thina ma ro chu lo ti sak ngal the mai lo hi thil tam tak kan nei ve a sarkar hi han thuchil tak chon alo muang em a cm na thua soi thin na po heng work order pakhat ti chuak turingot po hian a thlatel hi alo ngaya tuna po hian pmaagi na tho tur tribal affair minister kan ni na laya kan sim to kha tun thleng hian expenditure sanction hi lo la chuak theilo ani chu wang chuanin amuang em maya hi thil hi in bial chunga po thil kan han ti tumle kan ti ve tur angte te po hi a chuak hlei thei thin lawa ama ro chu do thei takin nangni poin in lo hre thiam he tha ka ti a kan mla fan hi kan tha thona ber ani me nuai za ni ani me kan in sem lamanga ya nangni phe chu in bial azau em a I hei hi mla tan po he da lu hei thlakin karinga ke ni in khwa somle pan khat lek unit somle paruk vel lek kan nei lain ani chuan khwa ringot po somli don anei ta a chu wang chuan ke ni bial te nen hian in lo in te khin su ka ti du ni chu kan bial ne in te khin chuan in be se na te sang don em a chu wang chuan tu na po I tun layan ti lar tak mla fan chungchang ati po alaman lo na hi a chan thatak awang ti hi hriat tur ani a abial azawa I tlema nga khol deuh lo phei chuan in sem lam turin atam tham lo em anuai za ni lek hi chu wang chuan a hun taka aron che chat meidon ani ti kha kan hriat apoi mo in ka hria a chu ama ai o pe po in ka han sei du pa bokani ti chuan southern headquarters lama kan ho tu te po an thokrim em a hei kalo kalapiang hian ke po min troi om tha a ni zan tlai to taka po gs then khatin min lo la nga ka kan president po hianin min lo hmuak deuh zat thina ni zan ro kha chu tlai to ema ni po hrisel na thalo tak ani a chutiang chuanin kan tho ho na te hi mla pali te ba ka hian southern headquarters te ne na kan in kar hi a tha em a chu chau chulani lovin kan councillor kan bial chunga om pali te ne na kan tho ho na te tha em ani chuti lai chuan kan hriat reng tur chu tu po hi ka bial chunga po ni se pupa pui bial chunga po ni se ka lo soitak ang khan mla fan te hi adong masa te in omanga adong hnung te kan om tur ani a voile khata kan in dai vek seng lawa chu wang chuan khalai a khan in hriat thiam a poimo em a pathian zara tun tram chau hi kan sarkar lawang ti ring ila kan na tho mizoram pum puya
มีเต็นอันง่ายรวยเอ็มเวอะบิกตะกินกี่มาดีพาร์ตเมนต์อะพอมีปุย healthcare เตกันตีอะMizoram Universal Healthcare Scheme กันตีอะดัมโลเตอัทอนin enkol เทนตัวดานกันเสียมาจุดตาปอจวนินมิตัมตะกินลมทูมินสิลทีนะมิตัมตะกินเมสเซจเตอันมานี่ไงโลกัลเตอัเทนขัดจนโฟนมังเต็นมินอนสิลทีนั่นนี่เฮตียงกันเชียทียนฮาร์สัตนะมีปุยเตตานกันสุกี้อันนี้สุรคารินตีกันเชียทียนกันถิ่นลุงอารมณ์เวเอมาจูไม่บากจวนมิที่รวงผู้เจ้งเขาตักไม่มีMLAเตนะกันผู้ชินเขาไม่ด่านกันในพาจันผู้ป่าผู้ปนตั้มตักกับผู้มันอังกีปนตั้มตักกับผู้มันนี่จุดเดียอังเตจูสุรคารินกันหันกุดเกนตาMLA เตกันหันโชคจางไข่ตาเอาผู้ส่วน MLA เตเลยฮีอารมณ์มันเนี่ยกันเนี่ยนะผู้เห็นลมทูฮีมินสิลบางแล้ววันนี้ทีนจูไม่บ้ากับจวนกลุ่มละมาอุปาเตกันง่ายปุยหมอกุมละมาอุปาเตตารเป็นสนเตกันหันติปุงเจงสังขัดินไม่ไทยเป็นสนปอสังขัดินกันหันติปุงรอลบันเราเตเป็นสนปอสังขัดินกันหันติปุงสุดที่อังจังกันดิพาร์ตเมนต์ปฐุมริงอดปอยันทิลปฐุมมีปุยตานะใช้กันหันเสียมาตินจูบ้ากะจวน PHC ที่อรวกเราตำมาสมทุมเละปักวาเวลค่ะอรวกะจุงอังจงที่จุกันหันโนขัดตินจูบากะจวนินซับเซนตระอัเทนะอมเมียเหลาเตอันเราตำมาจูวางจวนอันตำนักมุนเดียวมีเตกันหันสนดระซับเซนตระสมเรียจวงไล่ตู้มาอมเหลานักมุนข้ากันหันโนขัดบกันี่จุดอย่างจวนินมีปุยมีมีร์ตานะเฮลท์ละมาสิเซลนั่นละมากันเหลาจังการเทนตูรินมาหลังในจิช่างกันเนี่ยนิจินาคานตรอยปุยจังก็สวยตัว PHC เตหีตรอยปุยนังนิตันปวดละวดาร์การจันเวกัลปอนิละวะวกัลถินอุละ NCD กันตีnon communicable diseases จู่ๆนัดในอินกายชอนเทโลทิลเฮงที่เส้นสร้างเตจุนทุ่มเตเลทิลสโตรกเตขัดยางอังลักอินเวนนัดจิช่างที่เส้นเตสเตติเทเจว่าที่เส้นเตสนาริงอดปอเหตุตำมาสมลีโดนฮิที่เส้นเตสเทนี่อันลมมันเนี่ยตลางหน่วมป้าประคัดจวนมินรอนสิลวังก็ว่าหันลมตักซับเซนตราที่หันกับกาลาเตียตินซับเซนตราเฮียนปีชิชินกันลปนสเตียง NCD ตันเพกจวนอมเวกับซับเซนตราเฮียนนัดจิช่างสมเลปลีเวลอเตสเทนี่จู่วังจวนอินไลเลี้ยงป้าเตฮีซับเซนตราเตกัลอุลาอินชิเซลซงเตอินบุกรีซงเตว่าอินบุกอุลาเฮตียไม่อินดำโลตบอินทุกตบหรือว่าแต่ด็อกเตอร์อินรอนจวนอินเวนน่ะเทดอนแล้ววันนี้จู่วางจวนขัดยังตุรขันกันบัวใส่นัสซากัน PHC เตกันเจนัสซามันนี้แล้วก็ตรอยปุย PHC ปุยเอ็นกว่าสันติ National Assessment Quality Assessment อัตังอินดำโดยอินทราอินเดียรัมดำโดยอินทราจวละอัตเลนี่กันตุกินอพอกันหันโตค่ะกันมาพวกมีกับเพจอันอวันไฟนวมตักมาตีเตียไพ่ละมาprivate hospital หลังไม่น่ะไฟนี่อันนวมมากินกันPHC กันในที่รินตากันในตุ้มอีละก็ด็อกเตอร์ชัดตักกันรอนดาเฮงอาทิเฮียนลุงเลยละมาที่ลงใจที่กัลไม่ละวิน PHC จอยปุยเทียนปันอุละอันตีดำเทเราเองมันดัดน้ำมันจนอันละรีฟาร์มเองเจ้าngaจุมีตีละว่าจวนนินมันจังกายเราตุ้มเราตีที่ปอกค่ะก็หันสวยเตลดูบอกอันนี้ที่จวนนินให้กัน flexi program สอดทิ้งที่ปออะไรตัวอังหุ่นเตรียมชูงมีจูกันเลยโตัวเป็กซุ่มเป็กชวนนักงานเตรียม problem แล้วมันเนี่ยกัน chief minister ปนเสียงคันมีเช่นขัดสอดทิ้งฉันนะเรา enroll ตกเลยที่ฉันเราตั้งเราตีเตวางินฮาร์สัตนักกันหันตกเดี๋ยว payment ละมาตัวนั้นยังกันไปโชว์เลยเซลโดนตัวจู่วางชวนนินแห่งกัน flexi program ที่ฮีชัดตะกันมันชัวกัน healthcare ที่กันชัดตะกันมันชัวเซลชวนปัทยานมัลสมในกันต้องชัวเซลหลังตีฮีรินออกมามีปุยเต้นรินนะมินเนี่ยปุยหมอนี่ที่ชวนทิ้งฟ้าจู่อินเบียลตูกันนี่เจ้าเราวางินกระเชฟกละว่ากับเบียลชูงาชวนรัลวงเตกสอยเราเทโลนี่กันอินขันโดนคันแค่นี้จู่อินทันจอนหูจวนยูนิทรอยตัวเตปอยมุตโตเราไม่เทียนสอดทิ้งหุ่นกันเสียมัง
kan riak bo ve kanga party kan ngai to man don to lawan ti a ti tiang chuanin so thing mun an siama la khui theite an thok tai ma em a thei pa to pin an chwa MLA fan poi mian dil ngai chuang lo eng mai ma se kan sim khan an khwa develop na tur kha kan han ron ve thina an ron se kha chu kan ti ve mai chu po chu a khoi tu tur hianin chu ve ngai lo mak deuh charal wong khozia chu ti chuanin e apot a thlang tu a thok tu tur te kha unit in an rela chu chuan thok ma saro se ante ani in ti deuh vek zela ni chu tiang khopa khotlom ngai le khotai ma le khorin om chu an ni a sang ni som paria te in thana te khan an soi danin vote somkwa i muang somkwa an tinge kwa khat ka chiang to che lo somkwan ting ka ria a i muang an tia ma se somriat pakwa chau kha ka muta a enga tinge in ba soi dik si lo ve ka tia chumi khami te chon lo in hawa pol dang vote ta ni khan ti ni anin hre chiang em a chu tiang chu ni a chu wang chuan hei ka bial chunga po leite te furniture workshop tamna ni wangin minister hena na sa takin ka nge na ti chuanin transformer thar te min han pe a an du to ka power man tur ten nei ta ni tun lai hen tui an har sa em a leite le ro tlangin tui pam na pakhat anin trauma chumi wang chuan anin trom thei to lo na tur khan anin trom to lo na tur khan tuna hianin MLA fan tele enrek te ne na tangka tang rualin tui ver kha kan tumta achang chuanin ma kan la le mek boka chutiang chuanin kan thei patop kan chwa hlum te te po kalkong te sai re patanga an kalna hriom a chhezing em a chunga wang te chuanin tuna hianin project pali lo thelu ro kan panga lo thelu ro kan CM min ti thewa bial tu MLA zong chung ang te po chu an kalkong te lai thatani thena turin ka tia nangni point bial tu MLA in thil poi mo tak in soi khom jinga mi kha thil enge mazat panga chu ati to me thea ala ti mek pon me thea khatiang khan bial ma son na turi kan lo thok ve renga ni ti kha ka sil du cheu ni chu in lo vui mai ang ti kha ka hlawa kan thei pato pin CM hian bial tu MLA te ngai poi mo em a bial chunga na tho tur lo mani pon bial tu MLA in Srilanga bial tu MLA in ti khan a thok tu tur te block te le unit te nen enroll in an ti zelanga tia khatiang khanin kan ti chhomek zela kan in bypass lo ani ti te po kha in hriat a tha in ka hria chung te po chu ka han soi du atin in bial tu MLA in nei van nei em a tlom ngai em a sum le pa ya pam ham lawa ana te pathian aringin pathian ma a ana thole engkim hi en tlak le langtlang taka a oma wang hian heng te po hi in bial tlo na tur ani ti in hria te poi mo ni mi then khat session hall a por tak te hi an bial chunga an na tho te a chiat zia an soi thin chu wang chuan kan bial chunga MLA na fana na kan tho reng te po hi that takin kan thok tur ani ti te po hi voina hruai tu kal khom jinga hian ka soi duwa tin min en thatu chu kan tlin na hi party chau ni ro ti kan hria ta nga ya neutral te ni neutral in an en chu rampum pu hian ZPM an che thaim eng ma son na ngen ti eng thil thar ngen ti kha min en na ni a chu wang chon rampum a kan chet le che thatna hian unit tin te in ngat na sa em a tin in mi tong trai puina te po kan mamo pathian tel lo hi chon eng ma he lo ti tak theilowa chu wangin pathian hena min hlan fowa fin na te remshiat na te do theina te mangai na te hi kan nei lo chuan bial tenen kan in kara te po hian har sat na lo om ve thea chu tiang tho chuan southern headquarters a roi tu te po an poimo em a unit le block zong lo mane stu an ni wangin an ni po in tong trai sak thina nga ya ro an rel thiam nan te mi ti big te nei lawa an zawaya ang khat vekan en thiam theina tur te in fin na thin lung pathian in apek an mamo em a in lo tong trai pui thin kha ngai ni ti chuanin hei voina hianin mi lom lu tur hi somthum le paruk kan neya ti chuanin chung jinga chuan VC kha tu hing he ni kha pukha pui moya ni chena mi kha ni a ti chuan kan lom lu tur VC o po flalram nga kanen hian voidan kan lom lu dona ti chuan kan lom lu tur te hi
a oma piang handing te ule ti chuanin voina hian mi samthum le paruk te ai o in pu khopui mo yete pu e flaram nga ka te le pu tunge ni kha tu mo pu silal din pu yete lom takin zpm a ramta na kan tho pui ni tur le thanhem ngai ta ka thok turin ka lom lu ta ti chuan chi bai buk na ka nei nga pu pa pui le pu mingan minon buk pui sela ti chuan ka hun chu ka mang top don nya hoile lom takin kan lom lu ta cheu kan hak chu ka le chairman le kan minister te hei kan southern headquarters ho tu te president hovin zavain tilaya kan VC member local khom te kan block le unit tuai tu zong te chi bai kan buk ma sa chewa ka soi rei lovanga hei kan pi berin thil a soi tul chu soi to a amaro chu tilai bial tu ni ve ta ka chuan lo thlen chuan han din lo kha chu ting ka khelova hei alomum ka ti khop maya voin hun hi kan minister hi hun boy hle maya nimin ron kal turpo nileng in office la kaya chumi nu atlaya office ban dona aron plan phei chopania zanre aron thlenga tina tu ka zing aron chuak le a amaro chu helai program hi khatiang boy takara kan han soidek de ka thingfala gan ho tu te kan khotlang huai tu te po meron toy om theidon nia niin kan ria I hovin kan ti theingem kan han te kan kal anga ni mai lom somte min ti sakle mi amaya chu wang chuan kan bial tan hi chuan in kan ngen to na le engem mo kan be seina hianin a hun le ama po hi a in phalin ama po na soi thin ang deuh lekin min vil pui tak tak ve a chu wang chuan lom thu kan soi non ve le du rim hrima heti lai khotlang po hian zeb lowa chu nang ni po hian bial tu zok pakhat ang deuh thowin ngai ka he trowal te MLA ba ka bial tu MLA dang pakhat nei ang deuh thowin ngai veng ka hian ang ni po hian chu tiang chu ni wangin kan huai tu te po engem mo chang chuan bial tu MLA nei ve reng si ti chungpua an minister laka te pon lo pang chang deuh ani pon bial tu nga an ngai ve tho ani ti kha kan minister point men lo riat saksela lo MLA rengo ta bank perfect lovin ibial ang dewai lo ngaya I lo tan pui vezel pokha kan mo view do ni ple ni thil dang vak ka soi lovanga voina hian kan khotlang ruai tu te kan block ruai tu te hetilai kan unit thut tu te thei to pin lo chuana zara hetilai khotlang apo tian VC apo ZPM in VC in kan ro kan rel ve the tia kan din chua chona hi in tho ho nara le in mutlang taka in lo ti ho thin na tera ani ti kan ri kan lom ema tin bulbera chuanin kan ma khua zel tura hian pathian hian kong min la sa sak zel hi adu ani don hi ati te po min ngai tu tir ve a mi te ril ruwa kin in kan hne thei lo le kan thlem thiam lo le tong tiam tur eng ma ke phei chu mi na he pundang ate po headline thingtlang VC phei chu kan ZPM VC phei chu tuna kan member ron lom lu te phei chu eng ma kan he na po hian tuna akan ron lu chuan chutin khatin tia engemo income ki deuh hi an nei lo re reng ani tuna po hian ti hian min thira tho ho puiatan ani hi kan party te po hi kan tho ho pui thei tur le kan zemil puin I don hi ti ri ru puin khotlang ri ru puin thutluk nan siam top mai ni chu lom om ka ti na em pakhat ani mun then khata chuan an zong zong chuni lowa engemo VC te po I thok khowang umiang kan han tin chu tiang khatiang ani lo chuan chu theiengem ti te po tong te hi om ve thin ani chu tiang ni khuwa po chuan ke ro chuan kan ti thenge tur po hi van duai thila lo hlo cham thei chu wang chuan tong suala ol min ring to ka tho ho thain ti ni chuan ti hovila thei top kan chuat lang don lom ti ka soi thei chin ani mai thina chu tiang chuan an ni po in ril rudang pulovin en I tak chuan tia kan thok ho le nge thina ni na china kan block president na soi VC nga moza the ta po min toy om tura in thlan nuwa min ron tel pui ta kan nei nuala ni
tin hei chithara te bolte te sai re pa te po atira ke mani ni chi alo kan hanin ngai te po kan party pon lama tang han chu tu ang si te po meron zom tu tam tak an om to a chu tiang zel chuan block 3 lama te po ram kan zau ve zela ma ni loka chong te a VC congress VC member panin meron zom le a ti hian kar le a zuk chi baina hun te po man kan tuma ka tiang khan pathian khong ai na wangin politics rama chuan kha kan ma khuwa zel turatan te po alo tur ve awangin hetiang anga mi te mual minga helai bial lo o tu te party kan thuai tu te min ti moya min ring to ka an ron pen chuak kan hian kan ta chuan a hlue me ma alo mu me mani ti kha kan soi du'a te chuan tuna hetilai khotlang po hetiang kan ni ta ka chuan in traffic thonga nang ni point kan ma lama kan bo zui ngai tur le chulang ang te po arang lamin khud lama lung le lama te po ron kala thil atulang chu hei ke ni po kan lo jin chuak zawani pon kan PA ten oma kan part shuai tu voina han kan VC chang tu tak GS pu SP lian hi ron tel ve thei talova tin hei pudar te po expert an ne VC lama chuan ama po VC member no ni reng to thin ani akum som tel chu wang chuan kan ho tu te po tiang khan aw mang ang kanin berona nga kan president a omboka tiang chuan chulang angin zui ngai le thil tu te kan zui anga hetilaya atop ber kan cha du cheu chu ngai lo lama ngai lo ula thingfal hi kan hun masalom local tawa te po khotlang ro rel na mi ril ru ti nat na te po engmo chen kan nei ka ria thingfal khomi pui a te po chu wang chuan khang zong siam tha a thoi dama khotlang mi pui te po an ril ruwa be seina thar neya tile zol teang tun hun kan chan si khang zong po min theng hil thei tir tur khopa khotlang a tho ho na thatak noya in kala party tele nang mani member rim te point kan mi te point min thiru reng eng man ni le chuang lowang chu tiang khatiang an niang ti anga min lo soidu tok ponom thei chung zong the chung chuan thei to pin thanem ngai takin khotlang mai na nen ke kan pen anga pathian rin chan chungin hei kan member te hi kan pi po hen a hello mai theya ko than upa ten ni hei pu kho puete pu thua ma hi zo rema kan SDO zo rema pa khunia chiang le zor thiat thein tu chuan hei pura mala hi puding te kan consultant khunan fak em ko pa pura ma hi ti de ureng thingfal soi hi chuan tiang anga khotlanga atel lowa VC po hei kal tak thei big lo tangkai khalo nia ma somila chuti bok kan thia chian sa lo ni VC member dang te po keima mi mal phei chuanin campaign thia te thau an nia amaro chu politics a thut mun nei bika kan kala wangin keima ni kan ti lo thailo chewa khotlang tan kan thoka khotlang le ram tan alom ka tho eng party poni se ka tho pui thei lo an chuang lo tin kan awa adik chia thowa maro chu ama ero chu ti teang hatiang rawa po khan a blood group in angle a jersey thumunan hanana na khasu kan tandana rual khai dewani chu wang chuan khotlang tana kan thil tia po atun ma chuan kan party block te le kan unit te point thin nge niang kan han ti chang om thingfal kho chung chang a de po tuna chuan a khotlang kan thuai tuang te po kan thuruk le engkim anni po kan soitel pui thei tur mi hring khotlang a thuai tu kan nei ta hi thamuan thla ka ti a thei top kan chuanga sarkara te tin bial tu MLA ni na zona tang te point kan thei chin to ka chuan hetilaya khotlang ina soitak ang khan mi ina min lo thiru ka ril helna ne na min lo mel run omani pon khang ril ru pute zong te po ril ru dam taka tun cha ma hian kan VC member ten kan siam tharle theina turin te topin tan la in mai la te ti in kan som tharle chewni voina hun thata kan mang theya ai changlung takin hetia ang program kan nei kha tania minister cabinet minister mizo zinga kan nei masak ber me chia chuan ani anin voina hun chep takara mintel puya kan southern headquarters president in awa obi puite le GS chuan vor tak tenen ti hian
min ron tel pui boka hetiang hun lutak hun chep takar kan nei thei hi party kan ruai tu te laka polom tu ka soi thar le ni ekalome